Krista dinchanna, October ni 27, Stefana, Kristian martar hmasa ber, chutichuan anni chu aw ring takin an au va, an beng an hup a, rual takin an bei chiam a. Khua ata an hnawt chhuak a, lungin an deng a, tirhkohte bung sarih chang 57 leh nghariat. Stefana kha Kristian martar hmasa ber a ni. Pathian leh thutak dodaltu hmelma te chu huatna nena dodal turin an phusa nasa hle a, thutak dodal turin Setanan a fuih pawrh a. Stefana khan Setana finna hmanga bumna ver vek tak, hnial kalhna ver ther lo thawk chu fing taka a lo hmachhawn a ngai a. Stefana khan Pathian lehkha thu te zawnga Pathian thua lo inkulh nghet chu ni lo se, fiahna kha a paltlang zo hauh lovang. Mahse a rinna lungphum chu a hria a, nghet takin a ding a, chutiang chuan dodaltute chhang thei turin a inpeih diam a ni. Stefana chu hnehna changtu a ni ta. Inrintawkna nen, finna leh thil tih theihna nei chunga thu a sawi chu thutak hmelma te chuan mak tiin a ngaihna tak pawh an hre lo. An inhnialnaah chuan chanchhe zawk an ni tih inhriain amah tihchhiatna kawng an zawng ta zawk a. Khang mi rinawm leh finga inchhal te khan thutak hriat tuma zawng chu ni se an hnial thlak theih loh finfiahna chu an pawm ngei ang. Mahse chutiang chu an thil tum emaw, nunzia emaw a ni si lo va. Anni khan Krista an hua a, a hnung zuitu zawng zawng te pawh an haw ta zel a, chutiang chuan Stefana pawh chu an tihlum ta a ni. Pathianin a hmangaih Stefana, Krista tana thlarau hneh tuma beitu chuan chhandamtu khenbeh tho leh ta hriattirna thu a tlangaupui avangin a nunna a chan a, a chanchin ziah a nih dan chuan a ni chu rinna leh thil tih theihna a khat a ni a, mipuite zingah chhinchhiahna leh thil makte a ti thin tih a ni. Mahse khawvel tlantu, nasa taka dodal tura thawk thin thlarau ve kha awih loh fateah a la thawk zui zel a, thutak hmelma ten Pathian fapa chunga inhmelmakna an lantir tawh kha. A hnung zuitute chungah a lo inlar leh ta a ni. Stefana hmel lo eng chhuakah khan thuneitute chuan Pathian atanga finfiahna an hmu thei a, mahse chu finfiahna chu an ngainep lui tlat a, lo ngaihven tha chu ni se an sualte an sim anga a tha ni mai tur, mahse chutiang an ni der si lova, Thuhretu rinawm hmui atang chuan Pathian zilhna thu a lo thleng a, Mi tihmawh thinlung leh beng tan loh teh u. Kumkhuain Thlarau Thianghlim in do dal fo ve, in thlahtute tih ang zel khan in ti thin tiin. Hetah hian sipai rual pawl hnih, van sipai rualte leh sakhaw thahnem ngaihna suak sipai rualte chu an inep a, Heng mite hi a khawi lamah chuan nge an din zel dawn le? Heng thil sual rapthlak takte, amah Krista leh a mi thianghlimte chunga an tih tawh hnu pawh hian. Simin ngaihdamna chu an la chang thei cheu a ni.